movie in chana chuan fo an temple chu lo langin mai chanau pang pakhat ma chuan white tiger demon chu aron lang hlol mai tiger demon chu mi sual tak tia soin ma se a human form in thlakin no pang ho chu bein ain fiam pui vela no pang zong chuan abulo chu doman tin an ngai na hle bok pui thiam lukol chuan tiger demon aron kalti a hriat chuan a hlaulo tuk chu an pathian bodhisattva hna chuan tiger demon laka tang chuan chan him turin a tong trai ngal mol mola a tong trai lai chuan mi pakha chu chak tak main aron thlok thla mai azbur nen chon ron ding chuakin tiger demon chuan no pang hna chuan tunge ani chu azot ta ngala mai chenau pang chuan county u khomi le sa ani thu a hril a ming chu zo ani a thilti thena chak tak anei mai baka mi hlo om tak ani thu soin lalram tam tak ati chiat to thu te chu a hrila puithiam chon zo mel a mu chuan an pathian hena chuan thilti chetu ni lovin nga tinge min chan him tu tur eron tir zok lo tina tong trai le ngal mol mola zo chu tiger demon ma tak chuan thu in zo chuan tunge ini ka hria che ma se hetiang mel hi pulo ati zo rol chuan a beng hoi ngal soka tiger demon thin rim lutuk chuan a ngau sei tak mai chu ti chuakin zo chu a hram khum ngal zo chuan alo hlaulo na samai tiger demon chu atlo leng ngal lopa tiger demon chu a demon form a chun in thlak ngalin zo lampan chun atlan phai zo chu suleng lupin anin bei chan ta ngala tiger demon chu chak viau ma se zo chu a hne lo hle zo chuan nek leng lupin apan ngai le ngal tiger demon chunga chuan lungphek dain dimna nei mi lo chon a nek ngal pop popa halkang mai chuan soisa hlepin thilek lekina siama chuti lai chuan puithiam ho choron kalin zo hnena chuan white tiger demon chu kaltir turin an ngena zo chuan an thu soi chungai thlain kalsan mai atuma ma se tiger demon churon tho chuakin min thadani vai chuan kapa tiger king chona chua ho lawang che muntina thisen aluang ani mai ati chuan zo chu ti thin rim le zualin a zuang phei ta ngala white tiger demon chu atum hlum ta der mai ani white tiger le zo te in bei thu chu tiger king chon lo hre ngalin afapa athi ti a hriat chuan a thin rim lutuk chu zo chunga chom phuba lak ngei tumin tiger demon tam tak mai chu county u khwati chevek turin atir chuak ta ngala chuti lai chuan demon nula chu lo langin tiger king thil tum chu alo hre ngal mai che pakhat lani le apol te chu puithiam putur chuan kalin mai chia chuan zo le tiger demon chung chang chu azot ta ngala chumi rual chuan zo chung chang chu hriat bel adu thu a hril bok puithiam chuan kum som kalta khan county u khwa chuan lungmak tak mai tianjing stone chu aron tla chu thil chuan thilti thena chak tak mai nein zo chu tianjing stone bula avakal nei chuan tianjing stone magical energy zong chu ataksa chuan alut ta no pang mai alani wangin magical energy tam tak mai chu ataksa chuan dol zo lavin athi man trep tia chuan apa churon thlengin angun hamang chuan ataksa alut magical energy churon ti topin aron chan him man shama tianjing stone chu apa chuan mangtangkain tianjing armor le tianjing bet powerful tak mai chu asiam chuak ta chumi hnuwa chuan mishing tele tiger demon te inkara chuan in down na chuakin tiger king chuan khovel pum hi athu hnuaya da adua a chan chu khovela mi thil ti thai bernia ain ngai wangani ma se zo pa chuan lo dangin tiger king nen chuan anim beita zo pa chuan anuna chu hlanin tianjing armor mang chuan thonga leiver tam tak mai chu siamin county u khwa chu tlo po theilavin asil ta deya tuna chuan pon lammi tuma county u khwa chuan an lu thei to lo mai baka an chua thei to lo thu a hril chuan lani chuan puithiam hnena chuan county u kalkong chu zotin zo chu azon mu tur thu a hril a chan chu tiger king laka tang chuan zo lo chu chan him thei tu tur dang an om lo ti chu a hriat chian em wangani puithiam chuan kong thu ruk omna hmun chu hrilin chu ta tang chuan zo chu aron chuaka alut le thinani atia chu vele rang theang berin county u lampan chuan akal ta ngala chuti lai chuan dragon demon chuan county u chunga alut lai chulo murengin khopui chunga chuan aron lut ve tamai alianin hlo om hle a muntin mai chu ti chia in mi pui ho chu a ram khum tuara dragon lian tak mai an mu chuan mi pui ho chu hlawin an tlan chia reilo te hnuwa zo chu ron thlengin in chunga tang chuan a pot thlangal dragon demon chu soisa hepin
second rei lo te chungin a hle ngalani anim beina awang chuan chulai hmuna in tam tak mai chu a chia zo hian midang apui na lama thil tam tak ati chia thina wangin mipui te chu achunga chuan thinrim thin hlein an ngai san lo mai baka an ngai na te chiam lava superhero ni lavin thil te chetu anga ngain hoviau thin ma se achak ema wang chuan an hlau boxia en liam mai lo chu ti thei dang an nei lo ani chulai hmuna tanga kalsan atum lai chu general fapa chuan alo ti dinga Tiger King fapa atha awang khan boina tam takalo thleng don ti chu hrilin county u chu chhuah san wang tur chuan atia ma se zo chuan ngai ne mel takin ka chhuah san na chan tu ka hrelo alo ti ve mak a chan na awang chuan general fapa chu thinrim hlein sipai tam tak mai chu zo bei turin thu apeta ngala zo chu au vakin atlan phei ve ngal sipai tam tak mai chuan zo chu bei ronin tam hne view ma se achak ema wang chuan an hne lo hle tlo leng lop lopin ron bei tu apiang chu dim na tel mi lavin atu zal ngal mi a Kensington magical energy a absorb awang khan chak hlein mihring na ran tan chuan hle ngai na om tlat lava posi alak rikot mangte chuan sipai tam tak mai chu ati leng thei ani rei tak anim bai nu chuan zo chu chain mang chuan a ngonga thlungin an hnu khrepa a ngong chau ni lavin akut pahnih chu thlung telin che thei lavin an siam thei ta general fapa chuan zo chu nuin thingbung thong chuan alu chu a hlap ngal popa apa chungchang chu moi lo takin aron soi chuak tamai zo chu thinrim ti hriat takin general fapa chu rum tak mai chuan melin an thlun na chain chu ati dar ngal veka chu vele sipai ho chuan zo chu an bei ngal zo chuan atha hrui zong chu mangin dimna tel mi lo chuan sipai ho chu bei letin second rei lo te chungina tukzal ngal veka sipai zong a hne hnu chuan general fapa lampan chuan atlan pheile ngal rin lo takin general cheng chu a fapa ma tak chuan ron dingin alo in do man ram general cheng chuan zo chu kal turin atia chulai hmuna tanga akal san vele chuan general chu thinrim hlein a fapa chu an khum hrep mai ani zo chu kong akal lai chuan lani chuan aron zui ve zel ti chu hrema ase ngai sak du lavin malampan chuan akal zela lani chuan county u khwa hian amamo che asin ati chuan zo chuan ka kalna apianga chena ka thlen thina wangin mi zong in min huwa tuman min hmanga iloti na chang leta lani chuan heng zong hi an mani chan himna na ti ni ti ka hrethiam ka lom ti na fuya chuti lai chuan county u sipai ta chu mun pakhat dimonula chena hmuna chong kalin in chung chu an enkwal vela anin rinlo lai tak chuan an ho to pa chu dimonula chon ron bei thutin akang ral ta vek bai midang ho chu that lavin athu hnuaya chuna da ngal veka reilo te hnuwa Tiger King chu aron chuak hlol mai alan dan chuan dimonula le Tiger King chu an lo thodun reng hi alo nia Tiger King hena chuan county ulu theina kong thuruk omna hmun chu a hriat thu a hril atuk zinga chuan zo chuan general cheng chu ama awangina thi ti a hriat rual chuan general chenga in lampan chuan akal ta ngala puithiam ho chuan vuina hun serlo mang mekin sipai tam tak mai chuan zo chu lu phal lavin an lo dang maka general fapa chu ron ding chuakin a thin rim la tuk chuan zo chu bei turin sipai ho chu thu a peta ngala sipai ho chuan crossbow hang chuan kap ngalin zo chuan a thil ti theina hmang chuan a lo ti ding veka chuti lai tak chuan Tiger King chu aron lang hlol mai zo chuan Tiger King chu ala mu ngai lo wangin tunge ani chu a hrelawa Tiger King chuan Tiger Demon in bai pui kha ala damem ati chuan zo chuan a thi to thule a ruang chu a ei zo vek to thu chuan a chang le tamai Tiger King thin rim la tuk chuan tam ken king zo chuan Tiger Demon ani ti chu a hret thiam ngal Tiger King lampan chuan chak takin a thluk phei ngal Tiger King chuan lo rek bet chatin leya chuan na takin anor bet ta ngala zo chu pe zui le popin na sa takin anim bei tran ta ngala zo chu powerful view ma se Tiger King chu a hne lo hle eng tiang pon bei ma se Tiger King chu lo in dang pan zelin zo chuan a hnek clear pop popa Tiger King chuan ngai ne bel takin a lo in do vel mai ani banga chuan a lu chu tau tir pop popin Tiger King chuan a dim lo hle banga chuan a lu chu hrut thei hi in zo chu a pai leng lopa
rot sei tak mai chu akuta chuan zialin dimna tel mi lovin zo chu anek ngal pop popa atak sa atang chuan Tianjin stone thil ti theina zong zong chu a chuak ta vek mai Tianjin stone te lo chuan engma lo mai ani thu hrilin chulai hmuna tang chuan apai chuak ta dai mai Tiger King chu wana chuan thlok chhavin a thil ti theina hmang chuan thlipui rap thlak tak mai chu a siam tak ngala khopui chu ri dur durin kolte chu a phe zoi zoia chek chu tla in khopui chunga in tam tak mai chu a deng chia khomi pui tam tak mai chuan anuna chanin county usil na berer po chu a deng chetel veka lani chu lo langin hiama tak mai atuar hi alo ni a chuti lai chuan general fapa chu anuna chan himnan Tiger King ma chuan thing thi in khopui tam tak ti cheturin Tiger King chu azui ta dai mai ani ni tam tak aliam nuwa zo chu aron har chuak lolamai hiama tak mai tuarin Tiger King in apai na hmuna khana lo na om renga zo chu thau chuakin han thlo mai tum chuan a thlok thei tlat lava Tianjin stone thil ti theina zong zong chu anei to lo ti chu a hre thiam ngalani kho pakhata chuan thlengin hotela chuan a chola noodles a elai chuan mi a pakha chu lo rak vak vakin zo chu mi sual tak ani thu te chu a soya hotel nei tu chuan lo mu in zo a hnena chuan a thu soi chu ngai poimo lo turina hril mai chia chuan zo ani ti chu a hriat lo awangin chupa a chan chu a hril ta tlangwal thil ti thei tak mai zo chuan sea monster a beina lama anupui nena an chuan a long chu ti chia in anupui chuan anuna a chan pha thu te chu a hril tamai zo chung chang chu soi chhun zom zelin zo chu a chak mai baga a huai sen ema ma semi pakhat chan him atumna lama thil tam tak ti chetel thinin midang tam tak an thi pha mai baga hiam tak an tor pha thin thu te chu a hrila ma semi sual tak ni lo midang pui atumna lama thil tam tak ati chia a thil ti thate chu shedu lavin mi pui te chuan an huat pha thu a hril chuan zo chu har chuakin a thil ti sual te chu angai tu aleta a topa chuan mi pui te chu chan chhuwa tumin a chuak ta ngala Tiger King a hne theinan chuan magical stone atanga apa thil siam Tianjin armor le Tianjin blade amamo ti chu a hre thiam ngal heng thil pahnih te hi an ina chuan thu ruk ani ti chu hria in an in lampan chuan akal ta ngala an ina thlen vele chuan general fapale sipai tam tak mai churon thlengin Tiger King hnena chuan Tianjin armor chu ape ni chuan anuna azwa tur thu a hril ma se zo chuan apek lo tur thu chuan alo chang leta chu vele sipai tam tak mai chuan zo chu bei tumin an pan nai ngal chuti lai tak chuan lani choron thlok chuak thutin sipai ho chu aron bei ngala zo hnena chuan Tianjin armor chu zong mufat turatin sipai ho chu alo dan tur thu a hril ma se zo chuan akal san du tlat lo awangin lani chuan ral thuam anda na hmun kong thuruk chunga chuan nem thla in akhar khum ta dai mai ani railo te hnuwa general fapali sipai te nen chuan anin bei tan ta ngala mai chiama ni se sipai ho chuan an hne lo hle a chemte chu a man thiam ema wangin ron bei tu a piang chu lo vit zot zotin sipai ho chu railo te chuina hne eteka general fapa churon pen chuakin nasa takin chi man lek lovin aron bei ngal mai chia chuan he lo hlein misual pa chuan atlo leng lopa mai chia chuan hiama tak tuarin general fapa chuan ngai ne mel takin apan pai le ngal a chemte chhara atum lai tak chuan aku churon ra sakin chemte chu a chhir son sak daya chuti lai chuan zo chuan armor chu muin ain bel ngal mak tak main boruaka chuan akang ta ngala general fapa chuan lani chu asoi sak hrep nu chuan zo lampan chuan kala tum le ngala ma se lani chuan ake chu aman be sak tlata wangin general fapa chu thin rim hle in a mai te chuan tlo chor ma se ake chu athla adu tlatlawa mak tak main magical energy zo taksa atanga chuak tak haron kir le in zo taksa chunga chuan Tianjin stone thil ti thein zong zong chu alut le veka chu vele general fapa chuan akhan dei chu la in lani chu vi hlumatum tamai avit man trek tia chuan zo chon ron tlo leng lopin thisen tam tak mai chu a phu chuak tuar mai lani chu boy som vatin in chunga chon hruain amut tir tak ngala lani hnena chuan heta hello chol ha damla milo ngak reng che Tiger King ka chin fel zo huna karon let li ang ti thu a hrit chuan lani chuan va fim khur hle ang che kalo ngak reng don che ania ti in a thla liam ta ni Tiger King omna hun lampan chon zo chu a thlok chuak ta ngala Tiger Demon pakha chu a tlo leng ngal lop Tiger Demon ho chu
temple veng tu lani polten chon lo in bei mekin achang tupa an murual chuan alampan chuan an tlan phei tak ngala zo chuan ol sam takin atuk zal ngal vek Tiger King chuan lo muin ban lian tak mai chu avom phei tak ngala chu vele tianjing blade alampan ron thlok phei chu zo chuan lo man chatin ban lian tak mai chu asa dar ngal veka Tiger King chuan angun nam chu la thuak ve bokin zo lampan chuan a thlok phei ngal an pahnih chuan nasa takin anin baya zo chuan tianjing armor in belin tianjing blade mangma se Tiger King chu a powerful ema wangin ala hne thei chuang lawa Tiger King chuan satleng nok lop pa se zo chu tlom du tlat lavin Tiger King chu hne ngei tumin a bei let le zel Tiger King chuan zo ngun nam chu lo dangin tianjing blade chu apuak dar ta vek mai Tiger King chuan fire jutsu chu mangin zo chu nasa takin aphu ta ngala athil ti the mang chuan loin dang mar shamin milim lian tak chuan chon athlok chho daya Tiger King chuan phu chun zom zelin milim lian tak mai chu aphu dar ta vek mai zo chuan Tiger King chuan bom hoi sokin Tiger King thinrima tuk chuan zo thlok lai chu alo man chata dim na tel mi lo chon soi sa shepin lunglian tak mai chu atau dar tir ta vek mai Tiger King chu vana chuan thlok chhawin thunderstorm lian tak mai chu asiam le ta Tiger King chuan ke tam tak mai chu kau thain zo chu aden tir ta ngala a che vela thil tam tak mai chu deng chetel vekin zo chu a che son thei tlat lawa nati tak chun chon loin do char charin atlom du tlat lo mai Tiger King chuan engwang min chau ngam nge ini Tiger King kani hi min hne thei chuang lawang khowele ka thun hnuaya a om don tho tho tia aw vak vakin in pe mai tur chuan atia athin rim zual paule trek chu atlana sele zuala mi pui ho chu hlawin an tlan chia mi tam tak mai chuan an nuna an chan pha ani thil thing chu zo chuan lo muin ain pek ngai lo tur thu a hril chuan Tiger King chu ti thin rim le zualin zo chu aina sale zualin aden tir le ngala railo te hnuwa a armor turon khi thot thotin apuak dar ta vek mai thil thing chu Tiger King chu makati hle tianjing armor magical energy zong zong chu zo chon absorb vekin Tiger King lampan chon a thlok chho ta ngala Tiger King po chu alampan chon a thlok thave ngal an powerful dun ema wangin anin suchi mai chu leilung ngor hing loi khopin apuak dur mai ani an pahnih chon thi ve ve in an ruang po chu mu tur a om lawa thil thleng po chu lani chuan lo hria in lung chetakin a tap ngal zoi zoya Tiger King laka tangin mishing zong zong chan him nan zo chuan anuna hlutak mai chu a hlan ta ni zo te ina chuan lani chu ama chia chuna chenga arsike themni om tak mai ron thlok thla fo mai chu muin ta hian a to pani